PS Fanai hi network marketing la hmelhriat miah loin kum 2015 ah khan tuna a upline Pi Mapui leh Pi Zui te zarah Vestige hi a lo hmelhriat ve tan a. Tun hma chuan khawsak harsa tak niin vawi tam tak Pathian hnenah hnathawh tur dilin a lo tawngtai thin a ni. A tawngtai chhana ni turin July ni 21 kum 2015 a lo inher chuan Vestige hi tun thlenga a hna ni turin a zawm tan ta a. Tawnhriat la nei lo na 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 chuan a upline te pawh a ti buai ve fo va, amaherawh chu nutaima leh thawkrim tak a nih avangin beidawng lovin a kal zel a, tun dinhmun Universal Crown Director rank a lo kai theih phah ta a ni. Tunah chuan Vestige Company leh Pathian zarah a fate tan nu tak tak a ni ve thei ta. Vestige hian eizawnna ringawt a pe lova, a nun chhertu a ti hial a ni. A tana mi hlut tak an pi ber thusawi lawng hian kawng a nei lo a, lighthouse a thlir a, a thleng mai zel tih thu chu vawng rengin a thupui ber pawh midang ten pen khat an pen chuan pen thum ka pen ang a, a sik talin ka si thluh tur a ni tiin a thiam dan ang angin a thawk mawp mawp mai a ni. Vestige-a a zin kawng ngaihnawm tak hi i lo ngaithlain i lo thlir ho ang u. Awle hei PPS fa hnai chu ka bulah hian a thu a, a chanchin te kan ngaithla a, a chanchin kan ngaihthlak piah lamah khan zawhna te kan han inzawt ang a, a chanchin amah ngeiin a a sawi a beih chhoh dan te, hlawhtling kawng, a hlawhtlinna kawng a a zawh chhoh dan te kan inzawt dawn a ni. A hmasain chibai kan buk che a. Chibai le. Aw, leh Vestige i zawm chhoh dan te a hmasa berin min han hrilh ta che. Awle. Ka sawi chak zawng tak a ni. Ka join hma kha tlem te han sawi lawk ka duh a, ka join dan ka sawi hmain kan in dan hlim hianin tuna ka apply Mapui hianin steel plate kum hi chawhmeh suana min rawn pe a nih chu maw. Chuanin Engmah hi neih kan nei lo a, chung lai chuan mi ina hei mei al en tak tak kan ni an tih ang pawh kha keini tan chuan la sang mei al en tur pawh nei lo khan ni hnih thum vel chu kan awm a ni chu maw keimahni chhungkua kha chuan ka fanu upa zawk hian a nu buhfai ni zawk se tiraw a tia chu chu ka thinlungah a tlanna lutuk a nih chu vih zawt zawt ang mai hian ka na a ka mittui hi a hnam sawk a nih chu tah chuan ka fanu hnenah chuanin I ka thinlungin thu ka sawi a ti mai ang. Bawihte engtik ni a maw chuanin i ei sem loh tur hi ka la chhawp sak ve dawn che ni tih khan ka thinlungah khanin ti mai ang thu tiang ka siam ve ringawt a nih chu. Chu chu engtik nge ka tih sak dawn pawh ka hre chuang miah lo va. Buhfai ni zawk se ti rawh a han ti atang chuanin i kan chhungkaw khawsak lo harsat ve thin zia chu sawi dam ngai loin kan hre vek theiin ka ring a. Chuanin Chung hun lai chuan Vestige hi eng nge ni a, ei chi nge maw, hak chi nge, hman chi nge pawh ka hre lo hrim hrim a ni chu maw. Hetah hian ka thawk ang tih pawh ka hre ngai lo hrim hrim a. A hming chu i lo hre tawh hrim hrim em ni? Hre ve tawh, ka apply te hianin chu chung hun lai chuanin Zemo bawkah thil chhe te hi kan training ve ni chu maw, Mapui te nen chuan ka thiannu ni bawk a, ni hi ka apply na ni bawk a, ka unaunu ang chiah ni bawk ta. Kan training ho thin a chuan kan haw pah hian Zarkawtah hian stock point a la awm a ni tah chuan Thil hi an la haw ziah nih chu eng eng mawni product hi an indawr haw thin a, chuan eng nge maw an tih thin leh thil hi an ti rek rek a, eng emawni hi an rawn khai chhuak zel a ka tia, hriatchian ve hi chu ka chak ve deuh a nih chu, chuan nikhat chu kan haw pah khan an kawi leh a, order khan siam haw leh a ni zarkawt ah khan, tah chuan kan zawt dil chhut ve deuh ta, eng nge an damdawi tlar deuh that te kha eng nge tih te, keimah hi food supplement ngaisang chi ve hrim hrim hi ka ni bawk a nih chu maw. I chemical hian min ei chhe ve lutuk a ti mai ang, ka taksa vel ka hrisel lo thin avangin. Chuan kan zawt chiang deuh a, tah chuan hei mihring tana chaw tha tak tak te awm a tih thu vel te kha min han hrilh a nih chu. Chuan member i network ah hian thawk ve tur hianin qualification a ngaih hi ka lo ring tak a nih chu. A lo berah hian class ten certificate tal hi ngaih ka ring a, ka thawh ve turah ka lo ruat ngai lo hrim hrim. Hei Oriflame te pawh hi ka hriat ve chhun chu a ni ta maw chung hun lai chuan. Chuanin. Ka ti ve thei thu kha min han hrilh ta nih chu. Chuan Pi Zui hi ka upline tho hi lo awm bawk a, ih table piah deuh lamah khan a lo thu nih chu maw. Chuan ih ka han zawt chiang deuh kha, khi Pi Zui khi lo va zawt chiang rawh, kan upline a nia, ka upline a nia tia ni. Chuanin Pi Zui hnenah chuan ka va kal a, inthlahrung deuh hian ka pi thil ka lo zawt che ih ka va tia ka va zawt, ei lo kal rawh, lo kal rawh tia a lo hawihhawm khawp mai a. Chuan upline vel te kha ka han zawt a, kalphung vel te. 5% atanga director inkar zawng kha min hrilh ta a nih chu. Chuanin a tam deuh ka hrilh che chuanin i confuse ang hei nangmah i buai mai mai ang chuvang chuan hemi chin hi hre phawt la a chawpin kan inhrilh dawn nia tia a ni. Chuanin ka thinlungah zawhna pakhat a lo chhuak nghal a. I ru deuh deuhin tribal deuh deuhin ka zawt a nih chu lehkha te kan thiam lo a i a ru lang mai pawh ni lo a thling lang kha ka zawt a nih chu maw chuanin Pizui chuan hawihhawm takin min hrilh zel a director ni turin point engzat nge ngai ka ti tawp a chuan a point ngai zat min han hrilh a a pawisa in engzat nge kan ti ve leh tawp a nih chu pawisa pawh nei miah lo khan chuanin a pawisa ngai zat chu a tam ve a marawh chu point a inkhawl a a ti a ni point inkhawl kha Ka thinlungah khan a awm ve ta. I luh tan tir tang chhungkaw mamawh i lei piang kha point a nei zel dawn a, chumi point inkhawl tang chuan hlawh i nei dawn bawk a, chuan a MRP chhungkungah hian hlawh tur kan nei bawk a tih te kha sawi a ni. Tah chuanin ka phur thar deuh sawt a ni chu. A nih leh director kha chu ka ni thei lo turah khan ruat nghal tawp a ni chu. A chhan chu kan dinhmun kha ka ngaihtuah lo thei lo a, ka tan khan a harsa dawn hian ka hria a. Downline a nei thei tih lampang kha ka ngaihtuah tel lo a ni chu maw, product zuar tur ringawt ah ka in ngaihtuah a, chuanin director ni lovin chiang sang khat leh zahnih a hlawh thei em ka tia ni chu, ka zawh chhan pawh chu ka sawi ngam lo a, hmanni deuh ah ka sawi chauh a ni chu, a chhan chu kan inluah man kha sang khat zahnih nia, sang khat zahnih kha kan pa thawh chhuah tel lo a ka lo thawh chhuah ve thei chuan fa pathum kan nei a, chhungkaw panga kan ni ta. Chuan ka fate pathum kha English medium ah kan dah ve thei dawn tih kha ka ngaihtuah a ni. Lehkha thiam chak ngawih ngawih thia i kal thei lo, rethei vang a kal thei lo ka nih vang khan ka fate English medium an kal theihna tur kha ka ngaihtuah a. Chuan ani chuan thei teh reng mai, director i nih hma pawn sing pawh i hlawh thei alawm a tia maw? Chuan product te i hral thei phawt chuan a tia. Tah chuan ka phur thak ta lutuk a nih chu maw? Sangkhat leh zahnih chu ka thinlungah a awm tlut tlut a nih chu. Chuan Chu mi ni chuanin lungsi takin ti veng ka inziak lut ta ni chu ka apply Mapui leh Pizui kal tlang chuan lawm em em ka inziak lut ta ni chu. A nih tak chu a ngaihnawm hle mai a, i zawm chho dan ringawt pawh chu chu kan lo hriat tak ang, i sawi zawh chiah tak ang khanin i tun hma chuan inkhawsak te pawh lo a lo harsa ve thin a, chuan Vestige company eizawn nana inthlang chho hi i inchhir lo hle in ka ring a, hei tunah Universal Crown Director lai i lo ni thei a, kan lawmpui em em che a. Chutah tak chuanin Vestige hi tha tihna riau i neih ka ring a, hei chulai chu min han sawisak ta che, enge tha i tih riau na chhan? Nei rapthlak lutuk a ni ringawt ti mai ang, Vestige hi lo tha lutuk a nih chu maw? Ka join tir a, ka hriat ve te kha chu a them te lo ni ni chu ka han thawk tak tak a, ka han hre chiang tulh tulh a. A that zia ka hriat chian leh ropui ka ti em em pakhat keimah nuna ka sawi hmasak ber duh chu damdawi inah ni kum khan thi lek lekin ka awm a nih chu. Khang hun lai khan ka hlawh kha kiam a hnekin a pung zel a nih chu. A chhan chu a hma a kum li chhung rim taka ka lo thawh rah kha mu chung khan ka tel ta a nih chu ti mai ang. Vestige hi I active income in bul kan tan a, passive income in ti mai ang maw a lo awm thei a ni tih kha chiang deuhin keimah nunah a rawn lang a ni chu vestige that bik em em na kha ti mai a hma kan lo thaw rim ra kha dam lo chungin hahdam takin ka seng ta a, i ka hahpui lo chu ka ti hauh lo nuamsa taka ka hlawh chhuah chu ni miah lo mahse kha khan a plan that zia a rawn tarlang phawt a, tin tha ti em em na I ka inchhir lo chiang a ni tih kha chu sawi sawi tam ngaiah pawh ka ruat lo ni chu. Chuan tha tih em em na panga kha nei ni chu. Chuan pakhatna chuan qualification a ngai lo. Hei ka duh lutuk a ni chu. A chhan chu qualification hi lo ngai ang tih ka hlau lutuk a ka tla dawn sa ni chu. Middle hi ka rap tawk tawk a pawl nga thleng chiah ka zir a ni keimah hi maw. Mahni insawi mual pho na ni lo se. Lehkha te kan thiam lo va kan tan hna vang a ni nihna takah chuan. Chuan qualification engmah ngai lo, company lian turu buru lutuk a ti mai ang, engmah thiamna ho chhuah tur neih ngai miah lo va join thei a nih hi tha ka ti lutuk a ni chu, chu chu pakhatna a ni ta se. Chuan a pahnihna ah chuan joining fee awm lo, member kan va nih dawn khan engmah pawisa lo ngai miah lo a nih chu, chhungkaw mamawh heta Pu Mawia dawra kan lei tur kha kan va lei mai khan life member kan lo ni thei a nih chu maw, kan chhungkaw mamawh Ti mai ang, toothbrush, toothpaste, thingpui fe, sahbawn tih vel ka indawrna khan bul ka lo tan lo ni reng mai ni chu. Chu lai taka joining fee awm lo a chu ka duh leh tha ka tih bik em em na pakhat a ni leh a pahnihna chuan chuan a pathumna chuan hun bithliah awm lo maw? Hun bithliah awm a hnathawh hi hreawm zia ka hre tawh ni chu. Hei mi thingpui dawrah te Kan harsat avangin thaw lo a bar hi ka nei lo ni chu engkim rawtuai khawrh thlengin nau nen a lo khawrh ṭak ṭak tawh ṭhin ka nia. Chuvang chuan hun bithliah nei a hnathawh hi hunin min phuar a ni, kan zalen lo a ni chu maw. Chuvang chuan hreawm ka tia hun bithliah awm lo a Vestige ah hianin chhunah Chumi chu ka ti anga zanah ka thawk ang company ah tiin ruahmanna kan nei thei. Chhunah chuan hlo ka thlong a ka feh anga emaw maw tiang khan kan duh duh danin hun kha kan siam rem ve thung zawk a nih chu. Hunin min thu hnuai lova hun kan thu hnuai ve thung a nih chu maw. Chu chu that em em na pathumna chu ni ria. Chuan a palina chuan boss kan nei lo a ni maw. Chunga hei kan chunga thu neitute an awm hian dik tak chuan kan zalen lo ve tho a nih chu mihring hi. I pu nei te, pi nei te chu an hlawhtlinna tur pawh an pi leh an pu ten an ziah sak te ngai thin signature a pawimawh em em ta. Vestich ah chuanin boss kan nei lo avang khan kan hlawhtlinna tur hi keimahni kan ziak a nih chu. Ka pawisa hluh hlawh duh zat pawh keimah ka ziak tawp thei. Ka nih duhna hmun pawh keimah ka ziak thei Vestich ah chuan maw chu chu tha ka ti leh em em na palina nia. A pangana ka duh em em chu maw hlawh limit awm lo lai hi nuam ka ti ve pang pang lutuk a nih chu maw hlawh limit awm lo hi ka duh lutuk a a chhan chu i thaw rim deuh thla pawh hlawh ngai reng ang chi hi fair ka ti lo a nih chu mi in a thawk tam a nih phawt chuan a hlawh pawh tam ngei ngei tur a ni maw chuvang chuan a Pathian thu ka ti a nih chu. Chuvang chuanin thla tharah chuan kan chhungkaw khawsak a harsa deuh dawn a, emaw maw ka fanu ka ka fapa in nupui pasal a nei dawn a, pawisa kan induh thaw deuh dawn a, tun thla chu kan thawk rim deuh teng tih pawh khan kan hlawh duh zat mil khan kan thawh dan tur ruahmanna kan siam thei a, hlawh pay scale awm lovin kan thawk thei a, hei hi tha ka ti em em na a pangana chu ni engkim a na tha fai vek a ni tawp mai ni chu. A that hmel hliah hliah hle mai tin a that ngei pawh ka ring tlat a, chuan i enge I thawhrimna ah i enge mithlirtu mipuite hnenah pawh share duh i nei ngeiin ka ring a, hlawhtling tur hianin hei tunah chuan hlawhtling tih a chhal ngam i ni tawh a ni, i rank pawh a sang thawkhat tawh a, chuvang chuanin i Vestige company a i hnathawh dan maw i thawhrim dan kha min han hrilh leh ta che. Nia ka thawkrim a ni, a nihna takah chuan maw thu thluang ringawtin ka hlawh chhuak lo a ni, ka nihna hi i min hrechiangtute chuanin an hre vek ang a. I thawhrim hi ngai em em mai a hlawhtling tur hian Lal Solomona'n a mit hmuh apiang a hlah lo tiang vel khan ka join tir kha ka phu lutuk a, mihring ka hmuh tawh phawt kha chu ka hlah lo ni tawp mai. Taxi a ka chuan pawn driver te pawh ni se ka hrilh hreh chuang lo best tih hi hre ve tawh em maw? A that zia hi he chanchin tha lawmawm lutuk ka nuna danglamna nasa tak min thlentu hi i A that zia training vawi khat ka kal a ka hriat atang khan sawi lovin ka awm thei tawh lo a nih chu. Chuan ka hmuh piang hnenah ka sawi a, an harsatna milpuiin ka i hei ka rim thin a nih chu. I mihring hi hrisel sen luat kan lo awm reng thei lova, hrisel lo tak tak an awm pawn food supplement tha tak tak kan nei te ka kawh hmuh a tiang khan an sama harsatna an neih pawh ni se, an hmelah te harsatna an neih pawh ni se, an harsatna mil khan ka rim tawp tawp mai a nih chu. Tin. I kal hrehna hi ka nei ngai lo a ni. Training a awm pawn ka kal char char a, bus fare ka nei lo pawn keiin ka kal mai a. Ka kal nasa a nih khang lai khan ka chawn than a lutuk te hi ti mai ang, ka mu thei lo thin a nih chu. Tin, Vestige kal tlang hrim hrim a ka nuna remchang rawn lut hi hla ka tum lo tawp a nih chu. Eng hun pawh ni se, tum khat phei chu i Bairabia ka thiannu hian hi ka va phone a, chuan rawn kal te hi chi ngem tih vek khan ka va zawt a maw, lo kal la an ti chiah mai chu ka phu lutuk a, paper ka va la a pen nen nen kha ka ziak a tian Bawih Bairabia ka kal Bawihtein dal lo kang rawh se dawhkanah ka dah ti han ka kal kha vang vang mai ni chu maw ka product nei ang ang kha ka keng a, chuan Kan pa lo haw pawn ti lawk thin chuan eng mai sawi bawk si lo a tia min rawn phone a ni. Chutiang chuan remchang apiang kha a um in ka um a ni tawp. Sum thawh chhuah duhna in ka khat a maw? Rual awt reng reng in kan lo khawsa thin a. Dik tak chuan sum leh pai nei lo te hi lo Pathian thu miah lo a ni chu chungte chu Vestige atang hian ka hre chhuak zel a ni chu. Chuan i Training pe tur ten khualkhua te ka kal a ti mai ang. Mi member pali panga ka nei tawh a, pakhat lek ka neih pawn ka va pan mai zel. Pahnih lek in an ngaihthlak peih pawn ka sawi char char mai. Sawi avanga neih theih chu ka sawi zel mai tur ni tih khan ka ngaihtuah tawp mai ni chu. Remchang awm apiang kha bawhpelh lovin tin product hi Ka chhip chhuah nasa em em mai nih chu bawk a na, kan tel box te hi rita litre 12 lo ni ta, ka dar han ka pu ngat ngat thin a nih chu, taxi han hman mai na te a lo har thin a, Zarkawta i stock point kan nei lai khan i ta ka join tir vel kha chu nichin a ka sawi ang khan i power house ah sawnin Sairang sumo an ding thin a, Sairanga tel box ka thawn tur te hi box 10 te hi Zarkawt atanga ka thiar a ka dar hi ka pu ngat ngat a, ka thlan tui hian mi lei hu vek. thin a nih chu. Chuan lo vengtu tur ka duh a, a bula hei sana zuar te mawt i eng eng emaw ni tle reuh lo zuar te kha kan kan hrilh a tikhan hei min lo ven sak lawk ru aw ka ti a tikhan ka han thiar ngat ngat thin a nih chu step chhuk chho ah maw. A chang chuan ka lu hai te ka thin thi rap rap a, ka tlu rap rap thin a nih chu. Mahse ka thil duh khan min pawt tlat a ti mai ang. Kha khan down chu khawi lam phurna nasa tak ka thawh tam pawh leh ka phur zel thung a nih chu maw. Ka thawk rim a ni. Ka thawh ang hian mi zawng zawng hi thawk seng chuan hlawhchham an awm thei ka ring lo a nih na takah chuan plan a tha a, product a tha a, engkim mai ih mithiam te hnung zui tur kan nei tha bawk ta. Chuvang chuanin nasa taka thawh rim a ngai a, ka thawk rim bawk a, ka bei nasa a, tin WhatsApp group te ka siam a, umm. Hamthat nan rawn theih ang ang hi a tam thei ang ber kan inhrilh hria a, group kal tlangin an harsatna te engkim mai kha ralkhat atanga chinfel thei chin chuan ka chinfel sak bawk a, ka la ngaih leh ka kal a, put a ngaih leh ka pu a, chutiang chuan ka thawk a nih chu. I ka hriat chak leh deuh chu chu i thawk rim malh malh hle mai a, i chulai karah Bairabi te pawh inkal leh zuai zuai a nia tir lamah maw i khatah khanin enge kan hriat chak chu in pa chuanin I lawm lo hmel te a lo pu thin em nge nia a support tha lutuk zawk che. A teuh lo. A chhan chu ka phur zia hmu a, min dang thei lo ti mai ang maw? Min dan en ah min en lo, min phurpui min khawngaih tawp ni hian ka hria maw? Engkimah min support a, zanlai ah pawh chutah chuan training pek a ngai a ka tih chuan min hruai mai a, scooty ten min hruai mai a, chhuan lam hi nei ngai lo reng reng kan pa hian ka hriat thei chin a, Ka phena lungpui nghet tak anga ding a ni tawp a, mah hi ka hlawhtlinna chhan pakhat. Ka chhungkua pawh kan sawi zau leh nga ka fate pawn min tawiawm vek. Product an lo pek zung zung a, an deliver a, hnai vai ang te maw an tih theih ang ang an lo ti ve a, ka kaisanin min lawmpui em em a, ka mawi lo an hlau a, tin min chhuang thin tih pawh ka hria. A van lawmawm leh zel ve tiraw a nih leh ih Chung chuti khawp chuan i thawk rim a, i hah a ni. Luhai te pawn in ṭhingṭhi rap rap zel a ni a. I chung lai vel chuanin bansan duhna thinlung i pu tawh em? Deuh lo lutuk. Ka ba ka sahuai thing vawn deuh tlut a ni mai ti mai ang. A chhan chu hna hi ka lo tum nasa tawh a maw? Eng eng emaw te ka interview ve thin a nih chu. Mahse certificate hi hei kawng ro hi lo su bawk sia. Qualification engmah nei lo chuan tur nei lo na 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 leh sum theh chhuah tur nei ve lo na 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 chu hna a tawpah hnawl kan ni leh nge nge zel a ti mai ang. Ih ka beiseina vawi tam tak ih ti mai ang tih thlawnin a lo awm tawh a. Chuvang chuan ka chance tha hmuh ve chhun tin ih Pathian hnenah khan ka tawngtai hrim hrim a, ka join hma khan Lalpa hna thawh tur min pe rawh rim takin ka thawk ang ka ti tawp mai eng hna nge lo kal dawn pawh ka hre chuang lo. Chuvang chuan Pathian hnena ka dil hlawhtlinah ka ngai ve a. Lungsi takin ka thawk a, timiang bansan duh lehna thinlung hi ka thing thitpui rap rap lai pawn ka nei ngai lo re re ka phur thak reng tho. Ka van lo awm ve a, chuan a nih leh nichinah khan i sawi lang zauh a, qualification kha a ngai lo a ni, ih chu nang pawn i i enge i zir thlen te pawh kha i sawi lang zauh a, khang tana i han hnehsawh theih em em kha enge engtin nge in tih bik Bel deuh tur khan, thiam deuh tur khan, mite va hneh thei tur khan enge engtin nge in tih bik tih lai te kha hriat a van chak awm ve aw. A tih bik dan em em pawh awm chuang lo. Training ah in bei nasa nge ni a aw. Training a awm apiang hian training hi ni tawp, training practice, training practice hi hlawhtlinna chu ni tawp mai ni chu. Chuan kan zir te kha I keini zawngin thil kan hmuh leh kan hriat te sawi lovin kan awm thei lo ni tih ang chiah khan kan thinlungah lo khat liam a. Heta chhungrila timeng tuina leh phurna tak tak nena kan sawi chuan mak lutuk mi a lo hneh thei lutuk a. Kan vengah han tawng mawh deuh mai pa pakhat a awm a maw. Mahse mi hi sawn thu te an kohhranah mi sawn thu zu chu zel ni chu a chhan chu sawi thiam lohna ka chiang a ni. Hei a ring hi vawithum vel an thleng heuh heuh a, a chiang ngawih ngawih mai ni chu mah en khan. Sawi tlawrh duah lam pawh ni lova, heta chhungrila takna nena phurna tak tak nena kan sawi chuan nungin a lo thawk. A mak lutuk. Engmah hi han apply ka nei lo. Pathian chu ang deuh a ni maw tiraw chu. A ni tak chu. A ni leh tunah hian hei i chu i join na chu 2014 ni em kha? Aw 15 chu ti lam daih chu ni tawh ta kum fe kal tawh ta a ni. Tunah hian hei 2021 a nia chutah pawh kum tawp lam a ni tawh ta. Tunah hianin Vestige company ah hianin Hlawhtling duh a, rawn join duh te, maw kan inkawmna eng atang te pawn lo awm ta se, a la hlawhtlin theih dawn a mi? Hlawhtlin theih teh reng mai golden chance a ni tawp tun hi. A chhan chu maw? Lockdown lai pawn ha kan nawt duh te hi nuam lutuk. Lockdown lai pawn hmai kan phih duh, thingpui kan in tho, tuman chawhmeh kan kang ta lo chuang lo i hrem. Kan mamawh hi ngai reng tho, Vestige plan chu product hmanga a thana midang te hrilh ve kha ni mai ta ni chu thil harsa pakhat mah awm lo a. Chuvang chuan kan hna hi chawl ve miah lo a ni. Mi tam takin tunah han hnathawh tur an nei lo a ni pandemic vang hian. I keimahni Mizoram sorkar mai pawh ni lo, universe a nih chu khawvel pumpui hi nghawng a ni he natna hian mi tam tak ti mai economy ah an tla chhia a nih chu. Chuti laia ti mai ang hlawh tam tak tak kan la nei thei lai tak hi ka inchhuan ve na a nih chu tun lai tak hian maw ti mai ang. I Vestige hi a lo tha lutuk a, Vestige ka ti lo thei lo ni chu a chhan chu ka hriat ve chhun ka join awm chhun a lo nia tin Han sawi chhiat tur company dang ka nei chuang lo a, tih hmel han tehkhin tur han compare tur pawh ka nei chuang lo a, a lo tha lutuk a chuvang chuan ih golden chance ania tun hi tin a bakah hrim hrim in Mizoram mipui tena network marketing ih kan lo thlir dan tih hmel kan han join dawn a kan tih kan sawi fo thin ni a ka hriat chu ti an tam tawh em mai tih kha maw kha lai tak kha kan problem a ni thin a nih chu damdawi a tam zawh poh leh damna kan ṭam a maw. Damdawi doctor thiam tak tak an lo chhuak reng a tunah pawh an la zir zel a nih chu miin maw. Chutiang chuan khawvel hi a kal reng a, muma a kal reng a, an la zir reng a, an lo chhuak reng a, damdawi in lian pui pui a awm bel zel tho maw. Chuvang chuanin an tam tawh em mai tih hi chu an ngaihtuahna hrisel lo ka ti tawp. A chhan chu Pathian hian malsawmna an tan nei ve lo angin an ngai niin ka hria a nihna takah chuanin a rul anga han sawi dawn chuan maw. Chuvang chuan Tunah hianin lo join thar duh pawh awm se an tan hian kawng a la awm lutuk a, tin a ti hmasa sa hlawhtlinna hmun a ni lo, Vestige hi bik a na maw? I a ti tha pe piang hlawhtlinna hmun a ni tawp. A hmasa ber pawh hnuhnung ber thei a, a hnuhnung ber pawh hmasa ber thei. Kan inlehthal thawk thawk mai a nih chu. Tei rei peih ni a ngai a, i ti mai ang kan tei mak a rinawm tak a, kan thawh dan ngai reng a kan thawh phawt chuan tunah hian hlawhtlinna kawng zau tak a la inhawng a ni tih kha ka sawi dawn a nih chu. A nih chuan a tir a ti te pawh kha an Thawh rim chuan lo chuanin hetah sang kum 2021 a mi khan in a zi bit vek thei a ni tak chu a ni tak chu a fiah kuar mai te khan i sawi thiam hle mai chuan a ni leh Vestige avang hianin hamthatna te pawh hi i lo dawng nual tawh in ka ring a hei i UCD lai i nih tawh takah chuan maw chuan chu chu hamthatna i lo dawn tawh te kha han sawi leh la chumi Bakah chuan zawhna kha a pahnih deuh hlek dawn a nih chu. Engtin nge i i kal chhoh zel dan tur plan mumal tak te pawh i duang thinin ka ring a, i hnathawh zel dan tur ang te pawh kha hriat a chak awm. Umm kal chhoh zel dan ang kha kan sawi hmasa lawk a tur kha ti mai ang. Tunah hian a sang ber ti mai ang DUCD kan tih kha Double Universal Crown Director kha han thlen ve ngei hi ka tum a ni. Chu chu tuna i rank zawh chiah hi a ni mai em? Zawh leh step hnih ka la hma bak a ni chu maw. Chu chu han thlen ve ngei ka tum a, tunah hian Pathianin rem min tihsak a, damna leh hriselna min pe ni phawt chuan rin takin ka thawk anga tun ai nasa zawk hian khawvel lo inlum let dan ang zela insiam rem hi ka tum a ni a. Tin, i nasa taka i ka hlawh pawh tihpun ka la tum a, thla khata nuai sawm hlawh thei nu ni hi ka la tum mek a ni tunah hian i tih kha kan sawi duh bawk a. I chuanin. Ka ham than a lo dawn tawh hi tam lutuk a ni chu. A tam lutuk han Van ngaihnawm dawn ve han sawi teh. Sum leh pai zalen na hi a pawimawh ka ti lutuk a. Sum leh pai kan nuna zalen lo hi chuan a nih na takah chuan min phuartu hi awm a ni. Engkimah kan zalen lo fai vek. Sum leh pai nei lo chuan kohhran ah pawh an langsar thei miah lo a ni chu tunlai khawvelah hian a that hnem thei lo. Missionary pawh chawm thei lo hian pawisa nei lo chuan Pawisa hi kan mamawh nasa em em mai ni chu, marawh chu kan inthunun tir lo erawh hi chu a pawimawh em em mai a. Ih Pathian thu lo riau a hausak kan ngaihna te kha ih tunah chuan ka ngaihdan han a danglam vek tawh a ni chu. Ka nunah Vestige hian sum leh pai zalenna min thlen sak a, a hmasa berah chuan chuanin house fund hi ka dawng ve tawh bawk a ni chu, in sakna tur hi maw ih thla tin hian company in in sakna tur atan pawisa min rawn pe ve thin tawh a ni chu tunah hian. Chuanin heng te a lu ka tia a tira ka dream a ni miah lo ni chu a tira ka dream kha chu A nih leh house fund kha eng chinah nge dawn theih le? Crown Director kan niin kan dawng thei a ni chu maw? Crown Director kan nih khan house fund kan dawng thei a, insakna tur dawng ve tawhin tunah han ka awm ta. Chuanin chumi piah chuan car fund ka car fund atang hian car ka dawng tawh a, ka la tawh a, ih Ford Freestyle Titanium hi ka car la ti em em a var ka dawng ve tawh bawk a ni chu maw? Chuanin Travelling fund, ka travelling fund atang hian foreign vawi hnih ngawt ka lo zin ve tawh bawk a ni chu. Khawi hmun te? Ih Cruise khan lawng lian lutuk international lawng lian lutuk khanin i Thailand thliar kar Phuket thliar kar vel te Malaysia te kan fang a ni chu. Chuan a hnuah Thailand trip pangngai Bangkok leh Pattaya vel kan fang leh bawk ta maw. I Vestige hianin mi hausa mawl lian ringawt min chherh chhuah tum bik lo a nih chu. Khawvel tukverh a kan dah chhuah duh em em mai a, zin hi nuam ka ti lutuk a, ka zin chungchang pawhin ni leng a sawi tur ka nei ve a nih chu maw. I ka hrilh fak ve lutuk a, a chhan chu Mizote kan lo limit lutuk a. Ka tehkhin dan ber chuan Mizorama hetia kan lo awm a, kan lo khi ve bur bur hi chu tui bucket khat atanga far khat ang chauh hi kan ni ka ti ni chu i hre em. Kan han zin chiah mai chu five star hotel ah te ui ka suang tuah phak bak vek a ni chu vanram ropui tur zia te min hriat tak thar tir ni chu he leiah mah hetiang khawp ropuina kan la tawn ngai lo leh kan la hriat ngai loh ti mai ang hmu thei a kan han awm te kha ti mai ang Vanram min nghahhlelh tir a, min ngaih tir leh zual a ni chu. Tin, ka travelling fund, kan travelling fund te hi tha lutuk a, hei kan zin thei lo a, pandemic vangin ve tho a na, foreign trip kan nei thei lo a, nei thei lo ro ro chuan tih ten in te ka sa a ni chu ka travelling fund liau liau han hriat hei ri ral mai mai ka phal lo a. Chutiangah chuan a pawh pen theih vek tho tihna em ni? Aw, pawh pen theih. Hei hi kan plan that bik em em na, company dang hian engtin nge an tih ve chu ka hre lo a, mahse ti thei lo hi tam tak an awmin ka hria a. Hei hi kan that bik em em na a ni bawk ta a, chung chu i Vestige atanga hamthatna ka lo dawn ve tawh te ho chu an ni. A ni tak chu, chung chu chung zawng zawng chu i nei ang tih kha a tirah i ngaihtuah ve ngai em? Tel lo lutuk, motor te phei chu kan nei ve turah ka ruat lo. Thil re re hi kan dream phakah min rawn chhawp chhuah sak zut zut mai ni chu a chhan chu a plan ah lo tel vek a, rim takin ka thawk a, Novan rinna in lawng a tuk a, lei char ah ti mai ang maw i tui tuipui kam pawh ni miah lo va, mi tam takin an nui zat a nih kha ti mai ang, khatiang chiah khan rim takin ka thawk ve tawp a, chuan i a tui zawkin min rawn um a nih chu plan tha lutuk ti mai ang, ham thatna chi hrang hrang i a ram leh felna ka zawng hmasa a pek bel chhah turin min rawn um zut zut a nih chu. A ropui lutuk chuan i team ah tunah hianin member engzat vel nge awm anga a bawr vel tal a zat chiah lo pawh maw i sawi thei mai em chuan i i team a member te rank sang tak tak han thleng ve tawh te an awm em i tuna i rank ang te hi rawn thleng ve an awm tawh em? Awm e. Ka team ah hianin Pathianin thawhpui tur mi sing thum leh sang khat leh tih bawi vel min pe ve tawh a ni chu maw? Tunah hian Pathian khawngin avang liau liau a ni a, ka hmelhriat te ka ngaihtuah chuan a tawp nghal kan thenawm khawveng ah. Mahse Vestige plan that vang liau liau in thawhpui tur sing thum sang khat chuang ka nei tawh a, tunah hian chuan ka team atang hian leader, director chin phei chu ka chhiar seng lo zawk a ni chu maw? An tam lutuk a, Pathian khawngaihna zarah tin Crown chin maw? Crown chin hi mi 11 an awm a nih chu, keimahni chu 12 ang kan nia, an hming sawi vek ka duh a ti mai ang. Abisaki Sairang maw? Lalruatsangi Ralte, Sangtei a mak a ni maw? Chuanin Lalbiakfeli Chinzah, Mabiaki Lunglei, chuan Manghaki a ni bawk a, Lunglei a ni bawk a. Chuan Lalruatpuii Falkland, a ni phei hi chu UCD tuna ka nihna ang hi rawn ni ve tawh a nih chu maw? Kan nihna in ang a nih chu. A ni pawh chhangchhe tak tho a nia. Ih hei Vestige plant that zia rawn ti chiangtu pakhat a ni ve bawk a nih chu. Chuan Marini Kulikawn a ni bawk a. Chuanin umm Tabithi Hrahsel zem bawk a ni bawk a. Chuan Lalrinlungi Titei zem bawk a ni bawk a. Chuan Pui Lalawmpui Falkland a ni bawk a. Chuanin ih Chaw ela, Pu Chaw ela Champhai a ni bawk a, chuan CCE Chanchinmawi Champhai a ni bawk a, chung mite chu ka team atanga Crown Director rawn rap kai tawh chin te an ni ta a, nuai chuang hlawh tawh te maw ih khang khan in ti mai ang ka team te ih kan that ve zia Pathian malsawmna kan dawn zia kha an tarlang chiang hle in ka hre bawk. Aw ropui hle mai nang pawn mipui tling tak tak i chher chhuak thei a. I fak awm hle mai chuan a nih leh Vestige-a hlawhtling tur hian maw hemi Vestige bik-ah hian hemi network marketing-ah pawh Vestige bik-ah hian ti kher teh ang hlawhtling tur hianin eng nge pawimawh i tih te rawn ti ve duh te awm ta se i ngaih pawimawh langsar zual te han sawi leh ta che. I pawimawh tih dawn chuan a sawi tur hi tam a, taihmakna te tumruhna te chu kan hre zing tawh ti mai ang. I kha kha chu sawi ngai lova ka ruat a, ka ngaih pawimawh em em mai chu leader tha. Eng company nge kan join, eng company ah nge kan thawh tih ai chuan eng leader nge kan zui maw, eng ang hruaitu nge kan zui tih hi pawimawh zawk ka ni chu ka nunah chuan. I kan pi hi a tha em a, a tha. tha bon turu lutuk a nih chu. A chhan chu kan company hian aw Miriam El Hrangchal hi kan company hian a tlang tawp amah pawh hi heng zawng zawng hi engvang nge tih chuan amah a that tawk vang leh a rinawmna vang te maw a teimakna vang te a ni ta a. A kaihhruaina hnuai hian kan awm a ka hrechiang em em mai a leader tha nei hi. Tin Mizoramah kan thawk dawn a. Kan company join ah khan eng leader nge Mizoram a la lut tu leh ti mai ang la lut tu tih leh a hnar kai tu ber leader ber a kha a pawimawh ta lutuk a nih chu. I African thufing chuanin Beram rual sakei bak nei hruaitu nei chuan sakei bak nei rual beram hruaitu nei an hniang tia ni maw? Chuvang chuan chu chuan hruaitu leader pawimawh zia kha a tarlang chiang em em a. Vestige bik ah pawh ni se company dang hrim hrim network marketing ah hian I hlawhtling tur hian leader tha a pawimawh ka ti a, hmasa berah chuan chuan rinawmna kan nei a, huaisenna kan nei a, ka kan nei chuan a hlawhtlin thei Vestige ah hian tih kha ka sawi dawn hi chu. A lawmawm hle mai. Chuan tunah khan ka lo i notice ka lo hmuh chhuah chu i batch kha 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 Vestige batch a nih ngeiin ka ring a, kha kha eng nge a nih chiah a, thil thar deuh em ni han sawi ta che. Aw thil thar ni minah hei hi ka dawng chiah ka inti thei lutuk a, ka rawn batch nghal ni i a chhan chu Ka intih theih em em na chhan chu hemi dawng tur hian kawng awlsam a ni lo. Rim takin kan thawk a, thirtu te tan chuanin thil ho tak silver che hei a kil nei a che emaw mai kha nia nga eng emaw ni chhut kai emaw mai kha ni mai thei mahse ka thinlungah hian a hlu a, a nung a ih ka ka join tir hian kan pi ber Miriam El Hrangchal kha hemi Universal Crown Director UCD hi a ni mek a nih chu maw. Ka awt em em mai a, ka ni ve phak ngai lo tura ka lo ruat kha ania. Mahse chu batch ropui lutuk mai chu nimin khan Pinning Carnival kan hmang a, Vestige hi hlawhtling mi hlawhtling te chawi mawi duh a ni a maw? Midang te chawi mawi thiam em em mai, distributor te hlawhtlinna pakhat mah hai nei lo, hmaih nei lo company a nia. Chuvang chuan kan hlawhtlinna te min lawmpui nana nimin a Ceremony min buatsaih sak a, chuta ka va dawn chu nia. A ni ta chu, kan lawmpui lutuk che. Chuan kan hun tawp lam kan lo hnaih dawn tawh ang a, zawhna hnuhnung ber atan Vestige chungchang a ni emaw, thil dang pawh ni se vei riau te pawh sawi lan duh i hei kan inkawm takah chuan i lo nei mai thei a, khang te kha hun ren lovin han sawi leh la, thlirtute hnenah pawh eng nge Vestige chungchang te pawh aniang chu sawi duh i neih hrim hrim ang kha han sawi leh ta che. Vestige chungchang a tel theihna thuak thuak ah hi chuan tel zel mai hi ka duh ni chu a chhan chu ka ka phurna leh ka thawh mekna Pathian malsawm ka lo tawng buakna hmun a nih ve miau vangin ka tan chuan a pawimawh lutuk a mel lung pawimawh tak ka nunah a ni ve tlat mai a chuvang chuan sawi nuam ka ti a ni keimah pawh hian maw i thiltu mipui tena an lo hriat atana ka duh em em mai chu. Network marketing hi kan la serious lo lutuk a ti mai ang maw? A bik takin Mizo ten pakhat pawh la hlawhtlinpui loin pahnih, pathum, pali a then te chu panga te hlawhtlinpui kan tum a. Pakhat pawh hi beih fe a ngai ka ti ni chu keimah hi chuan maw? Chuvang chuan rinawm taka tih hi a ngai a ih. Kan la lak lutuk mah mah in ka hria a, hei hi inthlak danglam thei ila ka duh ve lutuk a nih chu. Tin bakah company hrim hrim kan hmelhriat dan hi fu lo ka ti ve deuh a nih chu. Ih keimahna ka lo experience atangin company hi tian hei member te pawh kan han insum a kan han inhrilh a ti ve rawh a product lo hmang duh ve ngawih ngawih te pawh ti ve rawh an ti ui kan hne lutuk an han ti nghal a hian company hrim hrim hi chu ka hne ka ngaithla peih lo an han ti nghal tawp mai nih chu. Hei hian ui ka thinlung ah hian a pawi ka ti vawng vawng lutuk a, a chhan chu company kan hmelhriat dan dik tawk lo vang niin ka hria. Company kan ning kan tih vek lai hian nangmah pawh in inchhung ah khan han ngaihtuah la, in engkim kha company niang ka ti tawp, i phone, i smartphone hman lai pawh company maw, in ina banga rawng in hnawih zawng zawng pawh company vek maw, i silfen pawh company vek, nitina kan ei thin pawh company vek, i food supplement Mai lo ti mai hei allopathy damdawi ti mai damdawi kan ti mai heng ho te pawh hi medicine te pawh hi company vek an lo nia company lo tak tak hi engmah hi inchhung khurah hian kan lo hmangin kan lo eiin kan lo in lo reng reng hi lo ni nih chu chu tak chu kan thelh zia ta lang tu a ni ta a ni company ka ning ka ning kan tih kan tih lai hian company thil kha Mite hlawk nan kan lo ei thin a, kan lo ha thin a, kan lo hmang thin a nih chu maw? Hei hi khak danglam ila, thing te thei te hi phun ve lo mai la, a phuntute kan nghah len pui tho tho a ngai a nih chu. Chuvang chuan mahni in phun ve mai kha fin thlak a. Company ka ning ka ning kan tih lai khan mite hlawk nan company thil kan lo la lut reng a ni tin khan mahni hlawk nan a lak luh ve mai kha a finthlak em em a ni tih kha thlirtu mipui te hian lo hre ve vek sela ka duh a. Tin, i Vestige a ni emaw ni lo emaw network marketing hrim hrim kan join dawn hian fimkhur ila Mizoramah tunge an leader te maw? Eng angin nge an company an than tih te zir chiang ila, chutiang zir chiang hmasa a fimkhur taka i tei rei peihna te rinawmna te ti mai ang, chhelna te nena huaisenna te nena kan thawk a nih chuan thawhrimna zawng zawngah Bible in hlawkna a awm a ti a. Chuvang chuan kan hlawhtlinna tur kawng hi a zau em em mai a, sorkar hna ringawta kan inhmah chuan min daih dawn lo maw? Hnaruak pakhat ringawt pawh kan thalai mi sanghnih chuang ten an dil thin a, an beisei thin a ni. Chuvang chuan certificate hun a liam tawh tunah chuan kan thiamna te kan finna te hi apply tawh ila ti mai ang maw? Network marketing ah hian a bik takin Vestige ah rawn apply rawh ka ti duh nih chu i hria em? Opportunity tha lutuk thalai te tan pawn maw hun Tun hi golden chance a ni nichin a ka sawi ah khan hun tha a inhawng mek a, ih company hrim hrim kan hmelhriat dan te lo ti danglam tawh ila, network marketing hi lo la serious tawh ila, mi tam takin hlawhtlinpui nan hmang vek ila tih kha ka chah duh a ni. A lawmawm khawp mai, i thahnem ngaihna ki te pawh kan hrethiam uar uar a, ih enge hlawh tlem te a rim deuh rim taka thawh ai kha chuanin hlawh tam theihna ih mahni thawh Phu hlawh lak theihna i company join mai te pawh kha i nang chuan thahnem ngaihtuah i rawn sawi tihna a ni ta tiraw. I kal zelna turah duhsakna kan hlan chia rank sang ber han thleng thei turin hriselna tha te lo nei la, dam lohna te in a tlak buak chung che pawhin a hneh thei lo che ni a, i chhel kan ti a, kan chhuang hle che ni kan lawm e, aw hun tha tak min pe a. Kei pawh ka lawm e.